Kan channel hi min lo subscribe pa like share comment lama ma min no lak pui sham sham ula chumei ba ka story hi abula changa top thinga min hei thak chak sham sham turin kanon ngen cheu ni e le story la mai lut do ni la doctor fanu bung thumna jak tu judi chak chwak nute thoro le I first day a itlai pal hlawange I chan tin an lo som don chinge I u ina thla don che kanu in min soi dat dat pa ati chuan pe lo dewin ka chu chwaka ka mutavan chwak tak nu ai kal lak mai ka du ka ti chuan kanu anui mai maya in siam ro le ati nuwa ruma changa chwak zui ngal ke po kal pe lo viang mai la kal thawangai do na tho chwak vatin ka in phi faya ka first day ani mok nen ka in siam uluk ve khop mai liani I man to em pon na machang pari o ka sha chuan ka chwak vat min ron som po ka ring lawa ka u in thla tir mai ka lo tuma ka ti chuan anui ve sen chena local ro kan ruali ni du chuan local zok la sota lian ten min lo nga ka ati chuan min lo ngak luk tura shilin ka bag vel kala a tiffin I payem thil eina vel om ve lawa tiffin paya ngai nia tiffin kan pai mai zela pari na ti ta kal chuan in chunga lotin tiffin to ka siam sok soka nu ka kalanya poisa kala o ti pa in ka chwak zui ngal I u in thati don lawami ka papun a dispensary chang aron tilang langa ka chan tirwalin ka kal don ka ti nuwa pari te din na lama ka pheya thui po kan kal lem lo lian te thingkung hnuaya mai lo zu ka hmu na lama kan phei wata lian na bai ka ken lain midang ero chuan scooty an kenga kanin dai chia chia liani tu phur nge idu nu ina ti chuan ka shelo in ti dan dan ka lo ti vat ka bula I lo chuang mai do na mi wat dikana ti ve nge ya are kan tlayang lo chuang ro liani a helmet khum chat mol mol pa lian na ti chuan ka chan te chu ka en kwala bakal ro in hnunga kan lo tla nang an ti ta ka chuan ka chu ve vata min kwa nget ro o liani no le hoi zeu pa lian na ti chuan a soi ang chuan ka ti ve maya kan tan chwa do na uma puele ka u te in zui ka hmu chuan ka hoi hu hu mai lian na la chu a speed a sang mai sia kan college kong chu amoi khop mai thinga tam boka oxygen na tam biawang liana ka sawa chevek don tlanwang deuh ro ring leng longa ka ti chuan atlan chak zwal so ka va han ngei mai mai tak zo sang lian ka sama thlok zo don ka ti deuh chula ka fiam thu amo ati zok nge moni kan college gate ma ka din chuan ka chuk vata ka sam te chu aro vek thein ka sha even swal ve a nga ti ngei ti lui khera mel rom rom pa ka ti chuan helmet phelin anui tho mai liana tunge a henu hi kan bula lo din pa mei che pakhatin na ti chuan ke en ve ha a ama chu sang chaje zo tak mai hi anya mel ero chalwa ani lo kan doctor fanwani hi liana na ti po chuan min mel no fashion lo khop mai nga tinge inron in phura ati le shama kanin phur mai lawin kanin go ki chhuan do na mi liana na ti chuan a chang to lo kan chan te po anon richel chul mai ho liani va phei ma sa ang pari na ti ta ka chuan kan pathumin kan in zui phaya kan college chu a lian shan lo na a building ero a chakhop mai kan class tu ni om taka chuan kan phaya kan pel apyang ta chuan min en ho ho hloma pani chutna zel ani sia liani kabula chu mai ro o poi ti lo turo pari nu in pari mel zo pa ati chuan pari po anui sanga poi ti lo rap ahnunga gemai bula ka chu mayang ati chuan kan chutna tura kan chu thla a ahnung lama kan chu chu anwam ka ti zok dai Jimmy ale midang ti ron lut jinga chuan lian atel ve mi alo khongi lian kha ti pa ka hoi kwal chuan classical kha thei lutuk abyan nu nen khan an chuak le dai anyang ani chu ti khan omtir mai mai ro nu ina ti ta ka chuan ka zot zui to bik lem lo kan professor aron lu chuan ka u ka she chuak zuk mai
aizol lama kan kalna college khan ko u professory na thoka kangai ve reuh lutuk kan first day ani bok nen lekha po zirngal mai lawin inhmel sha tir na te kan neya midang chu an in sa deuh furanyang ke ero ka din lai chuan professor me pon min en vung mai khonge zo sang liana professor na ti deuh ngut chuan char thakshi aveya local thailo radikan ati chuan an nui deuh huk mai zo sang lian hi chu a shi sel lo ve ngot mai te ro ni kuma chang khan thakshi ave reng maya ti pa a check tlak tlaka a oi lo hmel khop mai class po chu kan langal deuh mop mopa karin ang ngein boring ka ti ma le pek khopa ka mut chhuak in ti har tum chu nu ite ka vati buai le china lunch ei hun dara rik chuan har chang tak ka ni milani aizola khoi venga nge in mi pa pakhatin ka do kan bo ti tia aron ti chuan bung ko na kalau ti chave maya mangai sang kalte adu chuang lawang che thil kan ei don pare ti deuh hlak ta ka chuan mangai sang a ti pa po chu akal son ve maya taka liani hei ge maya ni hi kan pastor fanu upazok ani hi chu afelania pari bukin na tile a milani tiro keini po ezola bungkon venga thosin kan kapi ti an oma atidam jaya achong po anem chang chang khop mai ani mo kapai sha em kati deuh tola keima ni takhi kan bo ve renga ka shelo mai thei kan chen nai tak tak te po kan sha seng lawanya ati ta ka chuan kapa ming po ka shil lem lawa shil po ni ila ashat ka ring che alo last period kan nei don raya liana aron lang ve shama ming zia tir lai ta khan local jok omania attendance a atla de yang ti ka lo pui ve ringot class bana changban kan deng dona zana lo ei ula liani kan in min mu pui pa ani maya pari nen lo chuk ula nu ina ti chuan kan hyal shan lo aizol vela chuan zan chwa kanul tin phalo vyang ma se tilaya chuan min khap ngai em lawa a him man ti deuh nge po ka shilo gema idu chuan local vela inu ina phal karin cha lo wanganya ka som ngam bak chin lo cha nu in le khoi pa ti chuan ka shilo le ka lo dil chin phot ang ati ve deuh sepa class po chu ning tak chung chuan kan zo ve thei shama engtin nge kan ho ang college la reuh sia jimmy ati an kalawin an tin nge in ho chin ka ti chuan bus atlan vi alom kan college bus ma se atot thei reuh lutuka parin lo ti vata kan kal do na mi lian hi khonge mo lo kal bo let man ni he pa hi chu a college kal ve te hi mai chha ba ka ngai sak lo kan pathumin kan in phur mai don nya ba sa chuan atot le don lutuk lo chang ro liani nu chim Jimmy anati chuan nu ia ko dana wang chuan kanui de huka Jimmy scooty a chuan ka tum chat ya kama a liana loading tata ka en vata ma se ama chia ani lo zinga ka mu nu po kha ani to lo tuna a phur hi chu khalve lampang mit noi dum deuh mai ani to lo chuang la liana na ti deuh sup chuan lung ni lo fe in kamela khoya nge ka chut anga in chut kha ve kha Jimmy atirwalin ko homa yang ti pa in Jimmy nunga kalon kai ngal zata nu chemi po ka nunga alo chuvat kan ma a pari le ro dika an tlana nu chemi hi cherve de mayania kan pathuma kan chuan po chuan kan tot em shan lo kholum lai ni lo phaisila chuan anwam jok wiawang lian chu enge mo shat nge scooty ti din dat pa Jimmy an ti deuh hluk chuan kan sira lian alo tlan ti ka she thei am bike ri cheng lu tuk chuan benga tina Royal Enfield ania am bike hi ari hmel si enge shata Jimmy an ati deuh hlura liani lo chuk ro ka shwainya ka shwai hole angche lo chuang ro ati chuan nichina a mei chapur nu kha a chuk tir nge alo to lo re a hawi a kan thleng ve chep thawang pheilo lo mai te ka chuk bai vel pe to lo ka ti po chuan ading tlat mai sia nu chim ba chuang mai ro Jimmy an ati chuan nu chimi chu ka khongai reuh bok sia
mà se at chuk vek to box inen liana bai ka achuan rual deuh thaw in an phit chhuak khi ani ringot nu chimi in ring lo chu a che deuh thata nunglama a buliam lo chau kan liana chin tak khi chu Jimmy anati deuh wang nuwa ani po atlan chhuak ve maya atlan dan ero atok cha thum liani ka phone ri khalo chang lok mai te ka bek nunga khan ka da phone ri kan shat dwalin Jimmy an ati zum ngal zata alo call tu ke en chuan par ke bali ti alang kula pari ani ka ring ve to oh hello call lak rwalin ka ti ngal thora liani nang mami heti lai kung pe nga khan lo koi ro o kan chu chol ri lo kanya hey lian te po an lo thleng cha pari na ti chuan ka lo o ve maya kung pe nga lo tlan ro an ti Jimmy beng bula ka ti chuan khoi lai kung pe nge ti ro alo ti vata khoi lai nge kung peng chu ka ti chuan ko la lo la da lo pika pite hwan peng lama ti la ashamayang ati chuan asoi ang chuan Jimmy chu ka shila kan chan te min lo nga na kan thlen rualin scooty ati ding data in batlan muang reu em min mu rualin pari na lo ti vat in tlan ma sak wang mai mai ani kha in nei ami in keng ami ti pa in Jimmy ana mel zeu hloma lian na lo valam fel jam to khita tree house a kan indonia ruat dikan ati ta ka chuan kan in zui chhowe chapa lian ero alung oi mel bak lo tree house an ti chu anom hmel reuh lutuk bung lian deuh kunga in an sa a anhnuaya pipu motor ke in waina turan siam bok mi an van om lo zok em anom reuh nen ti pa ka hoi kwal chuan sunday tlai vel la bak an om vak ngai lo Jimmy an lo ti deuh supa kan mi pa te chuan local an lo pai rang chu ni in tiang bak in tur om si lawa ruat dikan ti pa in an nawat hlit chhuat chu atlak deuh papa rui lutukin in su o lir thei khal le turin ni kha kada thidu mi alawanya nu chimin atilwama set book lampang chhiar tur ka du ngot mai tunlai chu ka chap chak thak liberia son ho tur omangem le in shat ang lo sui ve te u min ti chap hom thei tur parne ti chuan general mathematics liana na lo ti deuh supa chu tiang teuh lo story po ani lo chu ati deuh no a liana chuan a in ve vak lawin ka sha a kha tokin tlem te alem ve sak ringot ani mai kan zung lok ti pa in liana tree house changa chuka hei ka ei don ania ka buda lace letbal charpa ka ti chuan tu man min chang lem lo medangin phone an khoya Jimmy ate chian dun ero thil ho deuh suin an nuya an rui viau chuan Jimmy khala ka chuang ngam mi alawang tunge tilaya ka chip che me tura ka da kha e ka shat chuan liana na ti chuan a soi zo ma chuan ke man ka e ka lo ti fata ka fop anga ka label sakang ti pa min lo en chuan ka lai ve ringo liana hi idu chiang ti ro ke ni chu ni ila tree house chang hian min pai thla to anga ke ni ta chu engma kan ni ve hleinem ruat dikana tinwa no a rui le mel to khop mai ti bor ro u in mangai na bia thu te kha in hlan bor ru ke ni chu ti hian kan lo om ve mai mayang ti ro par ke bal ke ni te chu side dancer mai lom kan ni par ke bal hi chu ikke a bal ve ngot mai ati do a oi le lukir rui overin ke in lawang motor khal nom na tur tok lek ti ve si ithu soi hi a oi tak lo e mai a parina ti deuh hlak a pipu a khwan ka zuwai lok te ang ti pa in tree house chang ka chuka motor ke ma ni se waya nuam re uviau mai zai de rat pa in ke in then zela ka chan te po an no chuk har lem lo liana min lo nem te na tokin liana local phe chu ka lo ko vat avan na lo em na dewin voi khat min no nem te ka ti le cha chu ke in ring man lo aron nem thu cha liana atok ti ding ro ka ti deuh zula ka pi pu waina atop cha chu ka tho deuh huai the i wai ngam zo ki a liana na deuh sup chuan ka chuk vata ngati nge ka ngam lawang ti pa in kan lir thei da na lam kan pan pheya
tuma an wai ngam hle nem ta khan zana me chi sam sei deuh awai thin an tia awaya piangin an mumanga an muzia liana na ti chuan ka phuzok mai adoi chi kan ni box sia ka hlau reuh lutuk nga tinge ka wai ma in min shil lo ka ti vin deuh hlara liana khan thudik a soi iringa mi thudik ka pai hle nem a thu soi ka engma a oi tlak lo a ti vel mai mai ni kha ke ni po kan wai zia alom engma kan mulo nu simina ti ta ka chuan ka thodeu hwai thei kalro ke man ka lo khal mayang i rui zia kha in ente engtin ngei khalanga wat dikan scooty alon atum chu parin lo nem son deuh nola lo chuang ro liana na ti chuan ka hnia shan to lo jimmy khala chuan ka chuang she to tlat nu chim i du le ta lo chuang ve dei ro ka ti chuan alu lo thing vuta in kan thlen me chuan atlai ve to lutuk kan in kota ka u le mi pa pakhat hi an lo thu a ka u chan thar te pu an ni ve anyang nu in chung lu pa ka ti deuh lang lang chuan chauka achang alo phei ve vat ka bek chu thu thlenga da in ka thut no ka i pa chaw om ve enge anwa mem ti pa ka bula alo thut ve chuan anom thu in ka lo chang maya tunge ka u bula thu so pon lam mel zeu pa ka ti chuan a chan pa moya ni so ati ve sep zana nu iteina changban kan e do na kan in lo mu ve pa ani mai atia ka kal do na nia ka lo ho har lawang ka ti chuan i pai dil do na nia alo tivat tlai lama vo in lama kan zir vel ke en ve thuak thuaka so e kanu ina ti chuan ruma chang ka chuak ve vat zana nu chimite ina changban e don thoma ila karil cham to sia so e to po ni ila ka e thei thawang pa zan in chu nu ite ina parinen kan kal don ania an in mu pui pa in changban lo e ro atia ka ti chuan lo ho har su ang che e zo ve le lo ho le la ati chuan ka nui vur vur mai a vir thak e mai a ka u chuan ati deuh supa enge mi in min som ve a ya la nuam plei nem ka ti chuan min en deuh runa zan chwa ching lutuk ati chu kala na khop mai thilpui mo top kho ka lo chuan ka chuak ngai lo boke a ka ti vin deuh thata min chang su chong thei zit zit lutuk ati ve hluk mai min chang su ti le ringot zel mai min chang su ti le ringot zel mai chang lo che ila lu lu lutuk min ti le anga ka chan che la in chong thei zit zit lutuk min ti le a engtia turin nge mo min du le ka ti chu min mel rom rom ringot ngoi ringin cho e hle hle te u ka pa ina ti ta ka chuan tuma kan tong to lo i kal ma in thleng sil ro o kanu ina ti chuan ka lo o ve maya ka thleng sil na bula zan shivei nu zan chwa shat nu ka u ina ron ti le shama enge ron soi thar le ngai ke po ko ngoi to hi ka ti chuan i ngoi lo ati le shama tlom zo ka chandu hek lo ngoi ka ti ve le shama ava han za thak thei tak nu la tlangwal ve wai to si zorin moya po ina va chei su ka pa ina no ti deuh hluka in pa fa hian min do rona ti pa in pon lama achhuak zui ngal dai thleng ka sil zo cha tia parin min lo aw deuh lang langa lo lut lok ro ka ti chuan a lo lut ve mai ka thom nu a hu deuh hnuang awangin ka in thak sok soka ka maya cream vel ka hnoi lai chuan ka makeup vel alo in hnoi ve mol mola i lipstick color hi anal top ti pa in ka matte lipstick chu a hnoi ngal mol mola a setin ka nei sin a color e in ang veka kha nei ro nu chime po pakhat ka ken sak ve don nya ka ti chuan min no hnial vat a to hmel si angai lo ti ma se ka pe thawa a to lo rap a set khan za thum cha ka ti ta ka chuan anui ve thei to nu kan kalanya ti pa in parinen kan in kai chhuak zui ngala ko thler chu karin ai takina re thereng shamri bak shat tur manga omlo ala ma viau sia nu chimite in hla em ka ti chuan lavak lo ma se in ina chang hi chuan vakal ve de wanga ya ati sepa min lo som wang wang chin sia ka ti chuan anui maya taka uma puya te kha
nu chimi ti in bula sawn an awm a sin a chhung te an awm a haw hma in hrilh ngei ngei rawh a tih chuan ka kal te chu ka phur ngal sar mai chhun zawm zel tur